Ni 20 February 2025 State Day ah hian AR Lammual Aizawlah thinlung hmun khat pu in Mizoram tana tawngtai rualna neih a ni dawn a. He hunah hian thinlung leh tih tak zetin kan ram tan Lalpa au turin inbuatsaih theuh ang u. Ram mipuite a thei thei he hunah hian lo tel vek turin kan sawm a che u. A hmasain channel lo ngaihtuah Zofa Mizo khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chi mai ka buk che u a ni. Manipur Ground report kan hriat theih ang ang te kan rawn pe leh dawn a ni. A hmasain keini Manipur-a Zofate kan chenna district hmun hrang hrangah te thil duhawm lo inkahna emaw, bomb puak emaw chuti ang chu sawi tur a awm lo a ni. Amaherawhchu Central Force leh Security Force tangrualin Police te nen Tlangram District leh Phairam District hmun hrang hrangah searching operation an nei a, chung search operation an neihnaah te chuan Tlangramah pawh Phairamah pawh silai leh ralthuam tam tak an man a ni tih hriat a ni a, Kangpokpi, Kangoi District te a bik takin Lamka chu Chandpur District ah te an man a, Bishenpur leh Imphal West District ah te pawh ralthuam thahnem tak an man tih kha hriat a ni bawk a ni. Tin, Lamka leh Kangpui inkalpawhna kawng a kalte fimkhur tura hriat tir an ni a. Leimakhum Army Headquarter la khami kawngah khanin sipai ho motor pathumin vawiin lamah pawh khanin kawngpui helna ah khan an kal a, enge an tih dawn tih hriat a ni lo a ni. Chuvanga fimkhur tura inhrilh kha a ngai bawk a. Tin, Lamka ting nopal mawre inkal pawhna kawngah pawh chanchin hriat danah Sugunu hmunah hian UNLF te an awm avangin heng ho hianin kawnga tuna Mure leh Tengnophal lam kawng khang mi zawhtu ho khanin tuna lova a nalkhurin lam kawng zawh turin an inhrilh bawk a ni tih kha chanchin a hnungah bera kan han hriat thei te an ni a ni. Tichuan hei Meitei te an chenna hmun hrang hrangah vawiin lamah leh nimin lamah te pawh khanin Meitei ram hnuai mi tuna KCP Taibang Nganma kan tih pawl te pawisa dawrkai leh sumdawng ho hnena silai ralthuam nen rik rap khawntu khang te kha an man a, nimin lamah pawh khan an man a, a kutah hian point 32 pistol te nen an man tel bawk a ni tih kha hriat a ni a, heng ho hnenah hian mobile phone pawh panga man tel a ni bawk a ni tih hriat a ni. Tichuan hei ni min piah lam atanga tuna Saigang Sub Division Burma Myanmar ram chunga Panda khua an neih kha chanchin kan hriat danah chuanin i an la tawh tih kha hriat a ni bawk a ni. Tin, Hampat khua erawh kha chu i tuna Junta, UNLA, PLA, KCP, KYL, R, RPA, Meitei ram hnuai mi ho awmna hmun khang ho zawng zawng kha chu tuna NUG hnuaia mipui sipai inzawmkhawm pawl khan inkhampat khawpui kha chu tha takin an zuah tawh tih kha hriat a ni bawk a ni. Tichuan hei tuna chanchin kan han hriat thei danah chuan Nungmeibung Imphal-a awm dak Motor an ti a, chumi inah chuan tute hriat lovin bum an va dah a, hei pawh hi Meitei ho ramhnuai mi lampang bawk niin a rinawm a, pawisa an duh vang ni tura ngaih a ni bawk a ni. Tin, job card leh thil dang dang mi retheite tana sawrkarin tanpuina pawisa a rawn sanction te chu. Khawtina Meitei protest an pe tha duh lova hetah pawh hian tam tak an eiruk sak tih a ni bawk a ni. Tichuanin hei vawiin lamah bawk khanin border fencing tuna Myanmar India border fencing thir dai kan tih mai hemi tih mek hi Nagaland Mon district ah pawh Longva mipui ho in an hmuh lo zia thu vawiin ah khan tar dangin mipui sang leh zahnih velin kawng zawhna an nei a, placard te tarin mipui ho hianin kawng zawhna an nei a ni. Tin, chu lovah chuanin ready Improvised Explosive Device an ti a, hei hi radio a control thei a ni an ti a. Manipur-a Executive Engineering Agriculture a mi N Mohindro ina ramhnuai mi tute hriat lovin hei hi an va dah leh a. He mi hi Police ten la chhuakin hmun hima an va ti phuak tih kha hriat a ni bawk a ni. Tin, chu mai bakah chuan Meira Paidi Meitei nu ho inzawmkhawm te chuan a rambai tengmawl mi pathum leh volunteer paruk zela tuna tang mek te heng ho hi chhuah turin vawiin lamah khan kawng zawhna an nei a, heng ho hi a hma tih ang ber chhuah turin nawrna an nei tih te kha hriat turin a awm bawk a ni. Tichuan hei Kuki Inpi Sardar Hills chuan thuchhuah rawn siamin an President CH Azanga chunga SP in FIR a theh duh chungchangah press release rawn siamin heti hian an press release ah chuan an rawn sawi a, Central Force te motor tihchhiat chungchangah kan President kan hotu engmah a suahsualna leh a tihsual pawh awm lova Khampuk PSP in FIR a rawn theh duh hi kan den nasa tak zet a ni tiin thu an rawn tar lang a, an sawi zelna ah chuan Khampuk PSP hianin thu engmah hre lo Hetiang hianin FIR a rawn theh lut mai na a chu tuna security force te an virh thei te puiin an tihchhiat hemi hun hma daih thla khat hma daih tawh khanin an hotupa ber hi a hriselna a that loh vangin ram danga in enkawl tur a lo awm daih tawh a ni tiin an ziak bawk a ni. Tin, chu lovah chuan a rambai Tengol ho an hotupa Gaurongan Bakhumana chuan vawiin lama FFB page a thuziah kan lo hmuh danah tun heti hian a rawn ziak a, Tun huna kan dinhmun hi a khir sawt tawh hle mai a, chuvangin CSO Pawl hrang hrang te inpum khat a nasa taka nawrna in rawn tih a nih loh chuan a pawi thui thei hle dawn a ni. Group te nang te te a nawrna hian awmzia engmah a nei dawn tawh lo a ni tiin a rawn ziak nghe nghe a ni. Vawiinah khan awle khang te kha Manipur Ground Report vawiin atana a tlangpuia kan rawn pek thei te a ni a, keimahni kan chenna district hmun hrang hrangah chuan vawiin lama sawi tur a awm lo a, Meitei te chenna hmun hrang hrangah erawh chuanin buaina eng eng emaw sawi tur hi a awm reng bawk a, tunah hian Meitei ho an chenna Imphal leh a chheh velah chuan thil man pawh a to u chhuak tawh hle niin chanchin kan lo hre bawk a. Amaherawh chu keini Zofate kan chenna tuna Kangmui leh Lamka lam ni se, Tingnaupawlmawreh lam ni se, chutia thil man to u chhuak chu a la awm hrih lo a ni tih te kha vawiin atana chanchin a tlangpuia report kan rawn pek thei te a ni e. Supreme Court-a CM Audio Leak an phawrh chungchangah khan kha kha a hma khan Truth Lab ah khan an test a, chuan an test result pawh kha 93% matching tih ni khan kan hre ta a. Mahse kha kha tuna court in produce tur a tih hian a hma forensic test kha an pawm lo tihna nge? Kha kha hei chanchin vawiin lama kan han hriat thei danah chuan CM Biren Singh-a audio leak khami chungchang thu ah khan kan ukil rawih tuna Kuki human right ina an chhawr khami lawyer khanin 93% kha kha chu a dik a, amaherawh chu Supreme Court hian kha kha a rawn dil leh a, Hemi case chungchangah hian March ni 24 ah hearing kha a awm leh dawn a ni tih thu kha kan han hriat theih dan a ni mai a. Engpawh ni se thil kal dan kan han en hian hei enge thil a kal zel dawn chu kan hre lo na a chu a thusawi a aw rawn leak a kha 93% chu a dik ngei a ni tih kha vawiin lama chanchin kan lo duh dan chu a ni mai a ni. I a nih chuan hei kum hnaia khiti lai Tamu chheh vel ti meng Keizang a inkahna ang chi inkahna hrang hrang awmah khan UNLF member leh KYKL mi leh sa pakhat kha ka an ni ta a. I kan hriatah chuan Captain Chirom Chirom Chawngba kan hria chu bakah chuanin i Hen thawi ba. Aw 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 Mawirangthem Sushil tih te pawh kha a thi zingah khan an telh ta a. Chu chu a vuina te pawh kha an siam a, chutah KYKL leh UNLF kawi reng ten thu chhuah an siamah khan mit la deuh mai a awm a. An han thu chhuah an siam danah hi chuan January ni 30, 2025 chawhnu dar khat leh a chanveah an inkap a, chutah an hliam chu tuar loin an boral an ti a. An inkahna ah hian KNAB leh India Military Force te hi an tang rual tih kha an chhuah a ni. Chu chu An chhuah huai ang reng sia an chanchin bu ho ah hian an chhuah a, a bik takin Meitei ruin. Hei hi thil ni tak tak te a ni em? Central Force te hi an puh chhe deuh nge? Ukhrul Times ah pawh khan heti hian an tarlang a, Sangai Express ah pawh khan an tarlang tho a he thu hi. An thu leh hla te hi rin tlak em? Nge boruak ah a ni lo zawng a vawrh an tumna ni ang? Hei khata inbeihna ah khanin keinin chanchin kan lo hriat danah chuan tunah India ramri chhung lamah kha chuanin in tuna Myanmar ram chhung lam daih a nia an inkahna kha kha India Central Force te kha chu an va duh pawh a rinawm lo hrim hrim a, tin chu lo rengah pawh tuna ramri a sipai duty ho hi mi hi an tam lo khawp mai a, indaih lo deuh vek an ni a, tuna ramri a duty ho hi an duty na hmun BOT an ti a, Border Outpost. Heng lai hmunah hian Border Outpost pakhat leh a dang leh pakhat an inkar hlat dan te hi a hnai thum in kilometer nga hmun thenkhatah phei chuan kilometer sarih te a ni a. Hengah hianin mi tlem te te Platoon Post, Section Post tih a ni a. Platoon Post ah te pawh hianin a tam lamah mi 75 bak hi an awm lo va. Hmun thenkhatah phei hi chuanin pasarih pariat lek lek pakua lek lek khang a awm kha an ni a. Khang an border an ramri duty na kalh tel a, hetah a chung lamah i inkahna ah khan an ni ho kha an va tel pha tura kei chuan ka ring lo va, tin an va luh pawh. dan lo a nih avangin an va luh pawh ka ring lo a ni. Meitei ho kha chuan an thih hun hunah khang lama KNAB leh KIA emaw nih lo leh mipui sipai ho reng reng khang ho kha tih hmingchhiat ai chuanin India ram India sipaite tih hmingchhiat kha a tum thin a. Chuti avanga a rawn tih mai mai chu ni ta ber turah kei chuan ka ngai a. Hei anni ho pawhin an rawn chhuah a, ih thil dangah pawh tuna Teizang khua pawh kha anni chuan mite ho chuan 75% ih KNAB hovin ih an thut chilh tawh, an thu hnuaiah an dah tawh an ti a. Engtin nge 75% chauh an thut chin anga? Hei 26 27 atangin vawiin chu hei ni thum a lo zo leh tawh a, kar khat dawn lai a ni tawh a, Kar khat ai mahin a rei zawk, umm, kar khat a tling daih tawh a ni. Chutiang chu a ni a. Meitei ho hi chuanin an Chief Minister Biren Singh a ni se, an mla leh an Minister pawh ni se, an ram hnuai mi, Kawkaw mi, Meira pai mi a tu pawh hianin thudik hi an sawi duh ngai lo a. Chuvangin keimahni kut a thi a ni tih kha khawvel hriatah khan zah tlak an ngaih avangin chuvangin i India sipai army te ho kha an han puh tel ve mai mai ni tura kei chuan ka ring a ni tih kha ka rin dan ka rawn chhan thei dan che a ni e. Ni e tiraw, thil nih phung kha te han sawi kha chuan a chiang viau a. Tichuan zawhna hnuhnung kan neih pakhat chu nimin khanin Manipur Congress Legislature Party Leader Okram Ibobi Singh khan tuna Manipur Chief Minister N Biren Singh hianin i a laka no confident motion an move a nih vaih chuan Khang a mawhphurtu mla te kha chu an inah pawh khawsa ngam lo tur khawpin mipuiin an chilang an um zui dawn a ni tiin a vau. Kha a tia, hei bjp lampang hi thawm han nei tan mah se an senior leader pakhat khan insawifiahna statement remchangah kan siam ang kha a ti chauh mai a. I CM Biren Singh hian heti ang tawngkam hi a lo nei tak tak em maw ni le? Enge thil awmzia kha kha? Biren Singh-a hi hei a hma pawhin kan sawi fo tawh thin a, ani hi tunia tuna audio leak-ah te a nih loh leh thil dang dangah te pawh a tawng hi kan hre thin a. Ani hian Rambai Tengul leh Meitei miphun ho bakah a ramhnuai mi ama tu hnuaia tuna mla a lo nih chhova Chief Minister te a lo nih theih dan tura ramhnuai mi ama tantu UNLA leh PLA te hi an ni a. A Rambai Tengul ho pawh hi ama tantu an ni bawk a. Hei Vawiin ni thleng hianin heng an ramhnuai mi ho an silai ral thuak a em heng zawng zawng an pawimawh leh an tul ang ang te hi Biren Singh leh an lalpa tuna Rajya Sabha MP nei sim Basana Chauba an ni ho heng ho zawng zawng hi bjp mla te nen tang ho a tuna an chawm hlawm hi an nih avang hianin Congress ho pawh hian Biren Singh-a hi a mipui tam zawkin duh lo mah se ramhnuai mi leh tuna a rambai Bengal ho ama thuhnuaia awm an nih avang hian Biren Singh-a hi hlauh neih loin a duh duh hi a sawi ta mai ni te pawh hian a lang a. Chu chu thil awm dan kan han thlir hianin Biren Singh-a hian ama Chief Minister nihna khatianga no confidential motion House a a dan put luh kha chuanin bjp member te zingah pawh hianin ama duh lotu mi tam tak an awm tawh avang hianin hei tuna tawng engtin nge kan tih ang Mi theihna tura tuna a lo sawi lawk te pawh a ni mai thei a. Hei vawiin lamah pawh ni chin a i han sawi tak. Congress Legislature Party a An hotupa ber Okram Ibobi Singh-a pawh kha vawiinah khan a thian ho Congress mla mi thenkhat te nen kalin Assam Manipur Governor hnenah khan va kalin tuna February ni sawma Assembly session lo awm turah hianin dan ang taka engkim mai hi tih ni rawh se tiin CM Biren Singh-a hi thurawn lo pe ang che tiin memorandum te an va submit niin kan hria a. Chuvang chuanin Nge nichin a i han sawi tak kha tuna memorandum nena khang kha an han khai thin a nih chuanin Biren Singh-a khanin khatiang khan a lo rik rap hlawm ngei chu ni turah kei pawhin ka ring a, amaherawhchu a rik rapna chhan pawh kha Chief Minister nihna atanga hetianga no confidence motion in rawn put duh a nih vaih chuanin heti hian ka ti ang che u tih khanin a lo rik rap lawk hmel mai mai a ni turah pawh kei chuan ka ngaithaw a ni tih kha ka han hlan thei dan che a ni mai e aw. A nih chuan hei tuna kan buaina chungchang leh kan hun tawn mek te tin kan hmalam hun atan a Zofa te chungchang bik leh a Manipur chungchang hrim hrimah pawhin eng emaw sawi duh i neih ka ring a, chutiang atan chuan hun i pe ta ila. Tunah hian hei inkah a awm lo va, Manipur phai ramah leh tlang ramah te pawh kan ngawi chur chur mai a, amaherawhchu hei kum hnih dawn lai hemi hun chhung zawng zawng hianin geographically leh personally ti mai ang a ram leilung leh a mihring te hi meitei te nen kan inthen phawk tawh a ni a. Tunah hianin Manipur sorkar hnuaia awm kan la nih avang hianin ni e kan mla te leh kan minister Zofate zinga mite ho hi Chief Minister te nen pawh an la inbiahlawm pawh a ni maithei a, chu chu kan va hre pha lo va. Amaherawhchu tunah hian Kan awm dan kan dinhmun kan han en hianin heti hi chuanin Meitei buaina hi India sorkar laipui hian engah mah min ngai lo a, tunah hianin min chal rem tir a tum ta zel nia a hriat a. Engpawh ni se Meitei ho nen lah chuan khawkhat tual khat rorelna pakhat hnuaia awm thei kan ni tawh bawk si lo a. Nge Rem an rawn ruat a, engtin nge thil an rawn tih dawn kan hre lo na. Amaherawhchu hei District tinah hian Deputy Collector kan tih DC te heng te hi an awm vek a, heng ho hianin District tinah ro min rel sak a, chuti anga awm chu kan ni tawh mai a. Amaherawhchu heti hi chuanin Meitei ho nen i khaw khat tual khat rorelna pakhat hnuaia awm thei tak tur kan ni lo. A DC kan tih te pawh hi Chief Minister Biren Singh-a hnuaia awm vek an ni a, aniin thu a pek ang anga awm an ni a, rorel an nih avangin Biren Singh-a thu hnuaia la awm reng kan ni tih pawh ni ila kan sawi sual tam em em pawhin a rinawm lo a ni. Chuvang chuanin Meitei te nena a hranga awm tak tak kan duh a nih chuanin kan ram chhunga police te police te hi chu thuhran a lo dah ta ila tuna SDO kan tih te a nih loh leh DC kan tih te heng ho zawng zawng pawh hi um chhuak vek ta mai ila tin kan sal tha Suspension Soap Operation Group hnuaia awm ho pawh hianin rawn bansan vek se kan mla zawng zawng te pawh hianin i an dinhmun atang hianin rawn in ban vek ta mai se. Chuti zawng chuanin nawrna pawh hi mipui inthurualin ti ta mai ila chuti chuanin Central sawrkar bing pawh hi a khawih nasa zawk thei dawn lawm ni tih te kha rilru a engpawh ni se hotute hianin engtin nge hma an rawn lak zel dawn kan hre lo va, chuvang chuanin hei kan thil tih reng rengah hianin kan hma lakna kawng engkimah hian. Hotute ni se, mipuite ni se, inthuruala kan tih dan hi a pawimawh a, kan hotuten rem an rawn ruat a, chutiang chuanin tunah hianin Manipur-a Zofa awm zawng zawng te, nang Kuki, nang Hmar, nang Paite, nang Gangte, nang Vaithei ti lovin Kuki Zo Council an rawn din a, hetah hian Kuki inti duh lo ho zawng khang ho kha Zo tih a khatah khan inkhai pawh vek turin hotuten rem an ti niin ka hria a. Zo han tih ah hianin a paite pawh a hmar a gangte a vaithei a tu pawh ni se heng ho hi kan za vai maiin kan pi leh pute hun lai atang tawh reng a, Zo khawsang tlang sanga awm kan ni a, chuvang chuan Zo tih ah hianin kan za vaiin lungrualin i tam tlang mai ang u. A kan nomenclature a, a sei deuh mai a, hnam zawng zawng hming a han tel kha chuanin kha kha thil tih dan a remchang dawn lo va, chuvangin Zo Kuki Council a kan hming thar tura nikum October-a kan hotuten an rawn phuah ah hianin lungrual takin i tang tlangin helaiah hianin unau i inkhaikhawm vek ang u tia hma an rawn lakna hi hei hi tunah hi chuanin mi tam zawkin kan pawm tawh a. Chuvangin Kuki Zo Council he hemi kan hotute kan hi kan theih ang anga hma an lakna kawng tin rengah hian mipuiin kan support a, engkim mah hianin an hnung dawl a, bang anga nghet a kan tan tlan vek a ngai a ni tih kha a tawpna a ka rawn sawi duh ni se. Awle, hei Manipur buaina chauh ni lovin Burma ram chhung Myanmar ramah pawh tunah hian buaina chu a deuh deuh tura a lang a. Kan hriat theih danah tunah hian Burma Saigang Sub-Division leh Saw Sawlam atang sawnin tunah pawh hianin raltlan 260 lai an awm tawh tih te hriat a ni a. Hei engtin nge ni zel dawn an tawrh hi a na ve khawp mai a tawh lo a awm te pawh. Chuvangin kan channel lo ngaithla tuten in tawngtai na a min lo hriatpui turin kan rawn ngen cheu a. Hemi Manipur kan buaina hianin i kan tana hun tha zawk nung thar Zofa Manipur a awm te tana a rawn hrinchhuah ngei theihna tura in tawngtai na min rawn hum zui turin kan channel ngaithla kan unau khawvela Zofa awm zawng zawng te ka rawn ngen che u a ni e, ka lawm e. Ni 20 February 2025 State Day-ah hian AR Lammual Aizawla thinlung hmun khat pu-in Mizoram tana tawngtai rualna neih a ni dawn a. He hunah hian thinlung leh tih tak zetin kan ram tan Lalpa au turin inbuatsaih theuh ang u. Ram mipuite a thei thei he hunah hian lo tel vek turin kan sawm a che u.